Aw hei ka hmaah hianin D K school naupang pahnih an awm a an tan zawk leh an duh zawk ka zawt ve ve dawn a ni hetah Henry a ka zawt hmasa ang Henry footballer ah hian maw Messi nge Ronaldo i tan zawk? Messi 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 maw nang Messi nge Ronaldo i tan zawk le? Messi Hetah kan hmaah hian naupang pahnih an awm leh a an tan zawk kan zawt leh dawn a ni hetah Gaby a Messi nge Messi nge Ronaldo i tan zawk Messi Messi nge Ronaldo i tan zawk Messi awle e Messi ngawt an la tan mai a a lawmawm mai aw in kal thei e. Aw hetah hian ka pi awm leh a a duh zawk kan zawt leh dawn ni ka pi Ronaldo nge Messi duh zawk le Messi a ka duh Messi maw lawmawm e he hetah ka u awm a footballer a a duh zawk kan zawt ve leh dawn ni Messi nge Ronaldo i duh zawk le. Messi. Lawmawm e. Hetah ka hmaah ka u ngeng te i awm a, Ronaldo nge Messi tan zawk? Ronaldo. Lawmawm e, kan lawm e aw. Hetah check gate lampang zawt ve leh ang. Hetah ka u Ronaldo nge Messi tan zawk? Messi le heng hian Ronaldo an la tan ve. Ronaldo nge Messi tan zawk le? Ronaldo. Nang Ronaldo nge Messi tan zawk le? Chu Ronaldo. Lawmawm e. Hetah ka u hi Ronaldo nge Messi i duh zawk? Ronaldo lo te chu le. Ronaldo hi ka nau chi alawm. Hetah buai viau mah sela ti leh lo lo ang. Hetah ka pu hi Ronaldo nge Messi duh zawk? E Messi chu thiam zawk alawm mahse Ronaldo chu footballer tan chuan maw a hmuhnawm hrim hrim a mah hi maw Messi thiam kan ti zawk a nih chu. Kan lawm dawk e. Hetah ka hmaah ka u mawi pui awm a kan zawn ve leh dawn a ni. Ronaldo nge Messi duh zawk le? Messi ka duh zawk. Okay. Hetah hruai i awm a, Ronaldo nge Messi duh zawk? Ronaldo. Ok. Hetah ka ute erawh ti leh lo lo ang. Ronaldo nge Messi duh zawk? Eh, Rodala, Rodala. Doa, Dala. Hetah ka u Sawmtei. Ronaldo nge Messi duh zawk le? Ronaldo ka duh zawk. Awle. Hetah ka nukim bawi ti leh lawk ang aw. Ronaldo nge Messi duh zawk? Messi a. A lawmawm e. Hetah Mamte a my name a kan zawt ve leh ang. Footballer ah hianin Ronaldo nge Messi i duh zawk le? Messi. Ni maw? A lawmawm e. Aw hetah kan hma sep te a zawt ve leh ang. Footballer ah hianin Messi nge Ronaldo i duh zawk? Messi. Awle kan lawm e aw. He lamah kan tunu sang sang hi kan hmu leh a ahh football player tha te pahnih hming ka zawt anga tah chuanin a duh zawk in min rawn chhang dawn a ni. Ronaldo nge Messi i tan zawk le? Ronaldo. Ronaldo. Hetah ruat ruat hi awm leh a kan football star player te min ka zawt anga duh zawkin min chhang leh dawn a ni. Messi nge Ronaldo i tan zawk le? Ronaldo. Kan lawm e aw. Kan lawm tuk e. DK school naupang pahnih an lo awm leh a an tan an duh zawk kan zawt leh ang ro nei mawi hei ngaithla rawh le Ronaldo nge maw Messi tan zawk. Ronaldo. Nang tunge hming kha? Sawmpuia maw? Ronaldo nge Messi duh zawk? Ronaldo. Aw kan lawm lutuk e aw. Aw he lamah hian ka channel ngaithlu em em thin Puma hlima kan hmu leh a, ani hi chu kan hnaih phal lo a ni. Khawvel footballer star player te pahnih hming ka zawt anga tah chuan a duh zawkin min chhang dawn ni. Messi nge Ronaldo i duh zawk le? Messi ka duh zawk e. Awle lawmawm e aw. He lamah kuma dik te nupa thingpui dawr an lo chawl nih hi zawhna pakhat kan zawt ve ang. Football star player hming pahnih ka sawi anga tah chuan i duh zawkin min chhang dawn a ni. Ronaldo nge Messi i duh zawk le? Ronaldo le Ronaldo aw. Awle ka uapui kan ti leh lawh lawh ang. Ka uapui Ronaldo nge Messi hi i duh zawk? Ronaldo Ronaldo ka duh zawk. Awle. Hetah ka pu ka ngaihsan em em hi ti ve leh lawk ang. Hetah Pu Lawma football star player Messi leh Ronaldo te ah hianin tu hi nge i duh zawk? Ka unaupa Ronaldo. Awle kan lawm e. He lamah ka pu hminga lo awm ve leh a kan zawt ve leh ang. Khawvel footballer tha te pahnih inel tawk em em mai. Messi leh Ronaldo te ah hianin duh thlang dawn ta la a tu zawk hi nge i duh le? Kei chu Messi ka duh zawk. Tunah hat trick a siam tawh a nia. Cristiano Ronaldo hian Messi hi a pha dawn lo tun tum World Cup ah hian. Kan lo thlir ang aw. Ka tanga pawh hi ti leh lo lo angin fel em mai. Puna china kan tih tak ang khanin tun dinhmuna i thlir danah Ronaldo nge Messi hi i rilru hneh a i duh zawk. He tuna ka rilru ah chuan Messi hi tha ka ti zawk ka duh zawk. Awle he kan lawm khawp mai hetah hian kan school naupang fel em em mai Marcus a awm a zawhna kan zawt ang Ronaldo nge maw Messi hi i duh zawk le. Ronaldo. Ronaldo. Kan lawm e aw. He tilai school naupang rawn chhuk ho hi zawt leng aw. Hetah Hmangaihzuala lo kal nih hi Hmangaihzuala ding lawk rawh le. Footballer tha em em mai kan star player te maw Ronaldo leh Messi hi hria em ani leh Messi nge Ronaldo i duh zawk le. Ronaldo. Hetah kan chho leh ang hetah a Pudin zau fapa Ronaldo nge maw Messi i duh zawk. Ronaldo. Lo chhuk ru le. Hetah last nan Hemi te ho kan ti leng a kan duh tawk dawn nia. Ding ve lawk ru le pakhat te tinga zawt lawk ang chu. Footballer ah hian maw Ronaldo nge ahh Messi hi i duh zawk. Messi. Nang Messi nge Ronaldo? Ronaldo. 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 Kan lawm e aw. Aw khati chin kha kan video tih theih ni sela thlir tu mipui ten hmuhnawm min tih ngei kan beisei. Ka uma dika te nupa in thingpui hang sial tak ka ni zar te thingpui dawr ami min sponsor a hei min han min tir a ka lawm khawp mai. Zavaiin hun hman nuam World Cup 2026 thlir nuam vek ule. Thingpui hang inang aw.